Video hmasa kan lo sawi tawh ang khan vawiin hian Sihhmui leh Khamrang velah raltlan relief camp a awm te kan puina kha kan pek chhuah ni nia vawiin hi ram tukthla aw ih ni sawm ni sawm paruk a ni a Saturday ni a hei khua nuam khua thleng kha nuam khawp mai tunah hian Zuptlang biakin ah kan awm a. Awle hei vawiin hi hei buatsaih nasa hle a Sihhmui leh Khamrang lamah refugee te Burma ram buai avanga rawn tlan thla kan unau te an tisa mamawh pe turin a inbuatsaih mek a tihian section B leader Pasena aw ani ho hian kan che thla dawn a ni vawiin hian hun hlimawm tak hun tangkai tak kan hman ngei kan beisei a hei Pu Chate Doctor Chate hoin umm hei a Pu Sangtea aw tikhan vawiinah hian refugee te raltlan ten tlem a zawng tal an dawn ve theihna turin tiin Durtlang mipui te luan chhuah na zarah Durtlang branch yma a kuhmumah kan par dawn a ni tihian refugee te tisa mamawh hlan turin kan che chhuak dawn a ni. Tlang Women Branch te nangin min hruai a, min awmpui avangin i hnenah lo thu ka hrilh che a, hei Lalpa i hmuh leh hriat angin vawiinah kan unau Burma raltlan te tanpuina hlan tumin Sihpui leh Khamrang pan kan tum a, nangin kawng tluanin min vengin min hruai la, lirthei. Che sualna laka tang ten mi humhim la dam taka in kat thei leh thei nan. Durtlang Branch yma buatsaih in vawiinah hian Khamrang leh Sihpui lamah te donation te kan sem chhuak a, veng mipui te thawhkhawm hmangin kan sem chhuak thei a ni a, kan lawm khawp mai. Yma channel kha lo like ula in lo subscribe dawn nia, yma vul zel rawh se. Aw tunah hian Sihhmui kan thleng phei dawn tawh a hei ah a bulah hian Pu Bidi leh Pu Chatea aw an branch sum vawngtu te an awm a Pu Biak vawiin ni hi. Enge kan inruahman dan chiah sum leh pai chungchangah hian Tawite in. Ania hei sum lian tak han theh chhuah tur kan nei lo va branch in sum tuak lo in rei tak a awm sa ringin kan kal tawh a chuvang chuan sum tam tak kan pe thei dawn lo va sing thum sanga tiang vel bawr in hmun hnih ah kan then dawn a nih hmel e. Kan sawi fo thin angin vawiin ni ah hian Durtlang branch uaim huam chhunga chhung tin ten kan remchang ang kha khan theh khawm a chuan section ten thleng tha tak tak te tunlaiah han hman lamna mai tur awm tawh loh avang khan an theh chhuak bawk a ni a khang kha khan pe dawn a ni a hei an ni an lo tangkai pui ngei turah te pawh ngai ta ila aw tunah hian kan thleng phei dawn a ah kinah an rawn chhunzawm leh dawn nia. Sihhmui khaw chhungah kan thleng a tihian saw lai motor rawn tlan ve ve saw kan hruaitute an ni a chuan a hnung lamah sawn an la rawn kal zel turah kan ngai a. TCP a ni a, hei lo dawngsawngtute hi kan MHCP lam te, Upa Pawl lam te leh kan VC member te an ni a. Sawi leh sawi nu UMA program kan lo nei than mual ah te hi kan lo hman chiah lo kan committee dang te pawh sawma ken lamah ang mek ah then hetiang kan in dawngsawng a, hei vawiinah hian lawmthu sawi tur a tam khawp mai, kan beisei piah lamah phak bakah. He thil pek a sum pai, a thawmhnaw, thing vel chenin buhfai a engkim a damdawi thlengin tun rawn tih hi raltlan committee hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a inchungah hianin Durtlang hi kan ti mai a keini hianin Durtlang hi hran hran hi lawm a vengpui biak inpui ber lam hi an lo ni a tih a lawmawm tak zet zet a chuan raltlan committee mi dinhmun chungchangah hianin A update hlei thei lo a ni. Kan san lai ber khan Zali sawmnga bawr vel in lo thleng a, tichuan nikum March thla atanga lo thleng tawh kha an ni a ti an lo kal September chho kha nawlpui deuh chu an ni. A then an chhuak a, an lo lut belh reng bawk a. Chuan committee te indinin an camp kan sak sak a, camp pathum kan sak sak a, tin Electric quarter a ruak a lo awm bawk a, chung te chu tin mimal in te pawh kan haw a, tiang khan camp ah khan in beng lut zel a. Tichuan camp atang hianin camp sut a ching an sawi ang deuh khan a nuam ber lo va, vantlang in khawtlang in hmanhmawh a kan sak nawk nawk si pawhin kan zar te kha a ni a, thenkhat in helai tual chhungah chhungte belin leh in leh lo a luah thei ang ang te duain leh Enge ni a han sak bulh ni hmun hua han sa nawk nawk a, khati awm kha enge maw zat hian awm a, kem ah tak chuan tunah hianin za sawmnga an tling chiah tawh awm lo ve, tiang kha kem awm chu an ni a, a bak zawng chu khaw chhungah hian an awm a, tin sawi ang khan hmun dang a rawn peng pen chhuak leh hmun dang an insawn leh te pawh an awm nual a, kha kan dinhmun lai a ni a, tin a ration laiah hianin Sorkar hianin ih a kem lai awm hi an ngaihpawimawh khawp mai a, engkim mai hi ration te sum leh pai te pawh sorkar hian remchan angin min rawn pe thin a. Tin, nangni bakah hian Aizawl atang te hetah khawchhung atang te pawh mi thil mi thil phal kan dawng nasa khawp mai a, thil pek chunga in awi thei hram hram chu vawiin kan dinhmun pawh a ni a. Sorkarah chuan hei ration te pawh min rawn pe thin a, ih enge hei ration sorkar kan hmuh lang deuh hianin ah demand han siam chak te tiang kha ngai thin a, ih duh angin a tlai thei lo va, chung mimal sum pek atang te pawl anga pek atang te hian thil kan han lei sak a, kan han pe nawk nawk a, a bak hi khawchhung awm hi chu ih kan um zui hlei thei lo va ni, a remchang ang ang tian an an inhlawh a, hna awm ang ang an thawk a tiang khan an kal a. Tin, kan camp dinhmunah hian mimal ramah kan sa a, a reng turin lo remchang chiah lo va, tunah hian Sihpui pa ram khi lai deuhah khianin cricket field piahah khianin sak peiin kan dah a, a hmun kan siam rem a, sorkarah kan thleng a, sorkar pawn min ngai pawimawh a, a hmun te min rawn en sak a, tunah hian a sak dan tur ruahmanna sorkarin min siam sak mek a. I kar leh lam te hi chuanin a fel thei chuanin khawtlangin kan sak sak ang a, chu laiah chuanin a hlawm deuh a han dah kha kan rilru awm dan a nia. Tin, chu laiah chuan kan sawi bel tur chu nia camp a nuam ber si lo va a buaithlak khawp mai a chu khaw chhungah ti hian an tia an awm a mimal intel lua hmun dang tih khan an han sawi bawk a tih khan an awm ta kha a nia chulai chu ih kan dinhmun a ni. Tin, hei tun dinhmunah hianin i thla hrih phawt te ngawt hi kem an tawt avang khan i zu belh tur a aw i kem thar kan nei hma hi chuanin kan han ti a, an han ngai pawimawh viau chungin lehlamah hmun tam tak hrang hrang atang hian an rawn lut leh thin an lo kal laklawh ve tawh bawk si a thei ang hian te kan inhmuh a. Chu kan dinhmunah chuan tunah hian kemah 150 eng lo deuh an awm ang a, khaw chhungah engzat chiah nge sawrkar chhiarpui nei tur a tia kan secretary ten tunah hian an buaipui mek a, i zali bawr vel hi chu kan la awm turah kan ngai tun kan dinhmun chu chu lawmthu sawi pahin kan sawi hrim hrim a ni. Inchungah lawmthu kan committee raltlan committee hmingin Lawmthu thinlung takin kan sawi ni tih ka hun tlem kan lo ve ni chu. VCP VCP secretary Kawite chuan vawiin ah hian hei a rawn che ber hi chu yma chu kan ni mai hming chuan amaherawh chu kan thil rilru a an tana chu kan khawtlang nu leh pa te chhungkua te a ni a chung ho in an theih tawk an an thawh khawm a kha yma in a rawn hlan cheu kha a ni a, ni kum lam atang tawh khan rilruah hian a awm a, kan han ti dawn thin a, kan hun neih hian chet vel a ti har si a, tun kumah pawh hei kan thil rawn pek ah thil chu thawmhnaw lum te pawh a tam mai thei a, thawmhnaw lum hakna hun hi tam tawh lo mai thei tih te pawh kan inthlahrung ang reng viau a, amaherawh chu khawtlang nu leh pa chhungkua ten an thei ang tawk hemi atana an han rilru a tlan na tam ang an han thawh khawm te a nih avangin bungbel te tin damdawi te phei hi chu helaiah a enkawl tu te NGO in hah hle mai a damdawi mamawih nih pawn hei a ral tlan te kher lo pawh a thawk tu te pawhin in mamawh chuan heng te hi tangkaia in lo hman theih beiseiin damdawi chi hrang hrang hi kan han keng tel bawk a ni a chutiang chuan vawiinah hmun ramri zawk te kan han thlir thin a marawh chu kan han ngaihtuah ang ngaihtuah helaiah khaw chhungah hah tak a lo enkawl mi engmaw zat awmna bawk an lo awm a ni tih kan han hriat khan helai hi rilruah a tla na hle mai a in thawh dan te in chet dan te kan lo ral hriatna atangin chuvangin tunah hian helai hi pan deuh rawih a ni. Tunah hian Relief camp Sihhmui kan pan mek a, hei kan hotute an chhuk a ti hian kan nula ho pawh hei an kal thla bawrh bawrh mai hei pudding a aw tlangval ding a zawk mawle te khi dah hian doctor cha te an hnung a rawn dawl a chuan relief camp lam kan han en chhin dawn a ni shooting te an nei anga hei hmelhriat te pawh Chhung chhungin te hmelhriat te pawh an lo awm mai thei a ni. Hei kan cameraman Birin a ania kan lak chhawk lawk a nih hi. Ani hi kan youtuber Lutlang ah chuan lar thut mai a tunhnaiah umm umm ani zarah hian tunah hian youtube ah hian ah subscriber pawh Pute te atanga kan zir chhuah vek hi nia. Subscriber pawh kan ngah phah sawt mai hmanzan a mi kawm phei chu 20k chuang tunah hian viewers kan nei tawh a. kan viewers 25k kai tawh strength pawh a sang chak zawk zawk hle a ni tichuan hei hi relief camp relief camp chu nia hei building nuam tak an lo dah a nih hi helaiah hian Sihhmui khawpiah electric department ho quarter a ni a hetah hian khumi building ah khuan maw. Electric department building ho a ni a helai khuan 30 vel an awm a hei helai hian engzat nge awm le 11 an tawt ve dawn ni maw a mahse aw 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 hei a free in an luah tihna a mi sorkar in luah tir a lehlamah chuan an va van nei em nia a hmun hma chu in nei tha zawk a ni hi Mahse Central yma hi a tha khawp a, Central yma hian hei singkua ngawt min pe tawh ih kan thlen tan tir atangin maw a vawi khatna khan singa min pe a hnuah singli in min rawn pe a maw. Tunah hian an relief camp pakhat zawk ah an kal leh dawn a ni a hei kawng chhak mai hi a ni a hei Sihhmui road a ni a aw hei main road kha a ni a airport kalkawng chhak mai hi a ni a chuan Kei a chho thei mai hi nia kan chho bek bek zel a. Tiang vel chu kan ni aw hei hi a form a form aw hi a form a ni a form a ni a a fanga maw hei hi ti hian aw an lo chhinchhiah a mumal khawp mai a hei tlaiin mumal takin thil an lo kalpui a. Tihian kan secretary te ho in an buaipui a hei kan awm e secretary ania hei te kan awm e aw tin chu bakah hming hi hming in an lo na hawrawp in ang lo pui pui nia vang a ziah lan hi a har khawp mai a maw aw aw Eng vel chu kan ni aw lo zar put mai a kal zel a ni a a hmun a nuam a aw sawt lamah sawn an choka awm a kan en chhin dawn a ni aw hei choka tah hian a awm a tah hian a inbawl mai thin. Ni awm tak a ni aw ti hian hei e thleng pawh an nei chau rau ang reng khawp mai tia lan danah chuan an thleng kha an tangkai pui ngei turah kan beisei tlat a ni aw han. Tunah hian dar 12 leh min 45 nia Sihpui kan zo a Khamrang lamah hetiang kan kual chhuak dawn a ni. Khamrangah refugee te aw cha te pawh phur bawr khawp mai hei ti hian Khamrang khua Myanmar atanga ral tlan te tana tih theih tawk turin Duktlang branch yma te chuan mipui te thawhkhawm te hian kan han hlan dawn a ni. Thlamuang deuhin awm ula, kan vai hian Mizoram a mite in unau te vek kan ni. Amaherawh chu chutih rualin hei Hamrang khua ten ti hian an lo tuam hlawm chauh a, nakinah kan senior khan a let leh tho in ka ring a. Khawtlang tana hnawksak loa in awm hram ka beisei. Chumi tur chuan kan chah cheu a ni e. Ka peisin e. E a hia miamana lo ti Mizoram khui boi boi e thlang he nama mi kan mi phun ni nama mi kan mi sa ni ne boya te te ronga hen om khuya he e ama he du ka tha la om ti du tlang ke we me bena o ka tha lo mo ni du ka tha la om ti te te e oi me tu ko oi me no la om mo he ko sung khoi ka an ho sen ma pe chi ane an ho sen la thang ka nuwa e o enga ha ko ngai a ma chei da thang ka ai mo ta a then la om o ti a then la om tha ka an gen la ham la om a the a om bo ti te wai me he tu ku wai me tu ku lam ta wai me ka no kha e nga hu tungu te wai me la pang pang ba ba kho e kai mi te kan thui ni ti e te te thui ti pang ka um ngai mong sa la om kai mi ka om pui ngan ta ni manga ba bu re um Ke ma ke ma ni la ma kha ne nga mo han soi ve tu chung chung wa ku pe ka te ku sang te te mo kula ki te nakina hei YMA in hei tuna pawh kan han record tha ve a video lamah te nakina youtube ah hian channel kan siam a helai bawr ah te pawh hi nakina kan hruaitu te kan rawn phone leng a kan han peih fel hunah in lo subscribe anga tikhanin YME ne hi khose ke dul tang ka YME ka ka hala ke ba kai mi ha nan sot nan bom ti sang sal ka um ti ka mi ha kama kul ram a boi na dung a la ka lo beng ha kring bhong ka mi ngu te ka ko bhong the de nang mi lo mizo ne chin ha myanmar la om te te na thui ti kai mi ha ka thu ka de hi ka bang la nam bom nan chan ha ka puk beng a bhong a ka puk nam bhong a ka puk a nam u da ni phi lam pateng bo bo sa sa la ka um ti kam nu kan pa bang la om ti hala ba kho i bo ngai mong sa lo om ti ti na thu ye te ka puk beng ka puk beng na mu ti nang mi he la ka do sing mnu na pa la bang la kam puk beng he sal sa la ka um ngun vai ham ko mo na bo ni ti ul na nan thu ye beng a kai mi he beng a a om ngai u ti ngun vai ko se a cấp cấp cầm bom ni ta ya ka benga sal sala ka mi la ka um ti kai mi ben nam lung ta ba kho pek thai na thui thai na ka khu mo ni hi ka nang mi lo nam bom na suwa nan pe sang na suwa bandung wa kom pa pathian no nang mi bai ham la zo then kam um nam pe se te ne ul bot sak sal ka lo nia le ve nga kher ngai ti kha rin thiam thon lo mi te te ti ve tho an lo mi ni ari chu kon siam si hei ke ni hi du wang reng a ron tlan e ron ra tlan kan ni lo wa kan ram om dan chin hre veka in hrianga chutianga mipui le sarkar sipai indo kan ni a Tichuan a ral muan em lo avangin rawn tlan thla kan duh lo chung chung in leh lo te engkim kalsan rawn tlan thla kan ni a, rethei takin rawn tlan thla mutbu nena rawn din tel a amaw kawr hak thlak tir ngawt te keng a, puan pawh tam kan rawn keng thei lo thawmhnaw pawh an keng thei lo a, ketia rawn tlan thla chu kan ni a, mahse ti em em hianin Mizo thatzia te hi kan han hmuh hian u leh nau min ti a, kan lawm khawp mai. Kan thlam muang tichuan ka mi dang dang te pawh an scholarship rang vek khat min rawn ti tawh bawk a kan lawm khawp mai a nangni dut tlang branch yma ten chuan min rawn tanpui bawk a kan awm leh awm loh pawh min ngaih ven a te te tang a inhmu ngai lo a piang nge khawvel a awm ve nge tih hre ngai lo min rawn hmuh hi chu kan lawm khawp mai an ti a kan mittui pawh a luang reng mai zarah kan thlam muang nge inbul awm hi a thlamuan thlak awm e hetia min tihsak avang hian. Dutlang Uaime chungah hian Lalpan malsawmna tam takin vurin hriselna te finna te remhriatna te pe teuh sela malsawmna in Lalpan vur cheu rawh se ka lawm e a ti a ni cheu. I bel lo maw? A bel lo e. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu mihring ten harsatna kan tawk thin. A then chu mimal a harsatna tawh te, a then chu chhungkua ah te inrem leh mai theihna tur harsatna te, chutiang chuan chi hrang hrang harsatna tawk lo kan awm lo a ni. Amah chu tun hunah hian Lalpa hei kan unaute an harsatna tawhna chuan mahni chenna hmun pawh chana, mahni fate chana, chuti khawpa mahni lo inngahna ram tlansan ngai khawpin harsatna lian tak an tawk a ni tih kan hriat hian pawi kan ti em em a. Chutiang chung chuan helai hmuna an awmnaah Lalpa tih theih kan nei tlem hlawm hle mai. Mahse kan tih theih ang ang te nang chuan thil tam tak, thil tlawm tak pawh ti phunga ti chak thei i ni tih hria in vawiina Durtlang khua leh yma tena kan thil pek tlawm tak te, kan thil tih tlawm tak te hi Nasa takin tipungin he laia. Sawmfang hmun hlui chulfan niin rual hlui ngai ti zual e lunglen zai sa che thu va nun len te Zulthlam pawh zar thing ro bel che Kawppui i ṭhen em ni Lunglen zai sa che Chung van zawl a thlawk a khua chuan Van lai mu pawh Leng leng velin mual tin hrut e Kawppui ṭhen ve em ni Keimah iang a lunglen ve bawk I ni chuanin e Sun hmun nga thu va te Chuangin lo chung thla la Sun hmun ngai thu va te Lunglen thu hril duna Thu va awm har te Ngai ti sual e zo zam par ta Ri te zau au so Lung mun nu an tho Thu va te nun nen Chu har ni sei cha lai mang la Lunglen sen tura Awm har riang ve ve Chung van zawl a thlawk a khua chuan Van lai mu pawh Leng leng velin mual tin hrut e Kawppui then ve em ni. Awle hei vawiinah Ueme Durtlang Branch ten heng mipuite ah thawkkhawm Burma Myanmar raltlan te tualin kham rang leh Sihhmuia te kan han pe a min lo dawng sawng tha hle an lo lawm thiam hle mai a khawtlang hruaitu te pawh a lawmawm tak zet zet a tunah hian chawhnu dar thum a la ri lo deuh a kham rang atangin kan rawn haw chhuak mek a vawiinah program tluang takin kan neih theih a lawmawm tak zet zet a. Durtlang mipui Myanmar raltlan te khawngaih a tanpuina petu zawng zawng te Durtlang branch yma in lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Midang te tanpui tu tanpui ngai te tanpui tu yma motor ti hlawhtling a kan awm thei hi a ropui tak zet zet a ni. In zavai chungah lawmthu kan sawi e. Like, subscribe, comments, share.